Inrinni liam ta kum 2024 December ni 14 a Manipur-a inhlawhfa awm Bihari pahnih kap hlumtu ni ngei a rin mi pasarih te chu nimin thawh tan ni khan man niin an vai hian Meitei hel pawl Kangleipak Communist Party a an silai keng pawl People's War Group mi leh sa an ni. Manipur Chief Minister N Biren Singh chuan he tual thana hian politics thilin a khalh kal te an inrawlh ngei ka ring a. People's War Group member mi pasarih te hi man an ni ta ni. Thu kan han zawt fi anga Bihar atanga hnathawk a rawn kal pawisawi lo te thahna a an inhnam hnawih leh inhnam hnawih lo chu kan hre thuai mai ang a ti. Manipur Police ten thu chhuah siama an tarlan danin Bihari inhlawh fa te thahna a inhnam hnawih te an chhuina kal zela Kangleipak Communist Party a an silai keng pawl ami Irengbam Rameshwar Singh chu Kakching lam khaiah man a ni a. An dawmna atangin an kem awmna hriat chu a ni. A thu sawi bawh zui hian Kakching Mamang chim lam phai lawk nung biala KCP kem chu luh chhuah niin mi pasarih man an ni ta a ni. Heng an mi man te hnen atang hian ral thuam engemaw zat bakah mobile phone 10 leh two wheeler register lo pakhat an man. Thawhtan ni vek December ni 16 khan Kakching Chingkak pham biala KCP mi leh sa mi pahnih man an ni bawk a. An hnen atang hian mobile phone pathum bakah lirthei keli nei pakhat man ani bawk. Inrin ni tlai lam dar nga leh minute 20 vela an hnathawk haw lam an in luahna hmun pana thir sakawr haw mek an kah hlum te hi Dharat Kumar leh Sonalal Kumar te niin an kum 18 na an hmang ve ve a. Bihar State thingtlang khua Raswai hi ami te an ni. An chhungku an harsat em awang leh an khua inhlawhna tura van em awangin thlahlui November thla khan an chhung te chuan hlau thawng chung chungin Manipur-a inhlawhfa turin an tira contractor pakhat hnuaia an inhlawhfa. Sonalal Kumar anu Lilawati Devi chuan buaina chhumpuiin a tuam mek Manipur-a an fapa an lo tir kher kher chu pawi a tih thu sawiin a inthiam theih loh thu a sawi a. Kan awmna chheh vela sum deh chhuah tura van em awangin kan dam khaw chhuah theih nan tiin Sonalal hi Manipur-a kan kal tira a pawi tak zet a ni. Tir lo ilang chuan a thi lo tur a ti vawng vawng mai a ni. An chhungkua hi an harsa ve hle. Thlai chin na tur an nei lova a rem rem thokin inhlawh fak na rem chang an hmu apianga an inhlawh thin a ni. An kah hlum pakhat zawk Dasrat Kumar anu Radhika Devi chuan ka fapa te pahnih Dasrat leh a u Santosa te chu Manipur-a inhlawh fa turin an kala. A pakhat zawk Dasrata kan chana a u pawh thi lova ruangin a chhuak hram. Chu wangin a rang theiang bera Bihara a rawn let leh ngei ngei a ngai a ni a ti. Sonalal leh Dasrata te hi kumin November thla a Bihar thingtlang khu atanga Manipur-a inhlawh fa tura kal mi engemaw zat te zinga mi an ni a. An inhlawh fakna atangin ni tin cheng zanga an hlawh thin. An khuah hian hnathawh tura wang hle a. An khawtlang wal za a 40 vel zet chu hmun danga inhlawh fa in an chhuak a. Heng migrant worker kan ti te hi an chhung ko chawm tu ber an chhung ko in nga na an ni. Ole masa in kan channel lo ngai tla thin tu kan u nau zo fa khawvela awm zawng zawng te zahna leh duh sakna chibai ka buk cheu Manipur chanchin kan hriat thei ang ang te ground report kan rawn pe leh anga vawiin Manipur ram chhunga keimahni Zofa te kan chenna district hmun hrang hranga inkahna leh buaina a hran pah a thleng a awm lova amaherawh chu vawiin lamah hian kan chenna district Kangpokpi lama security force ten silai leh ral thuam tam tham tak an man a chung an man te zingah chuan SLR pistol ulbun thir tin grenade tin grenade ka na tip launching kan ti te baka silai mu leh ral thuam tam tham tak an man ani heng ral thuam an man te zingah hian lai pui pawh pali lai a tel ani ti kha vawiin lama chanchin kan hriat thei dan ani a security force te chuan Zofa te kan chenna district hmun hrang hrangah te pawh tunah hian SARS operation an la ti reng tih te pawh kha i kan hriat thei dan ani a. Tichuan hei vawiin lamah chuan Meitei te chenna district hmun hrang hranga buaina a hran pahin a so sang leh zel ani tih kha Chanchin kan lo hria tichuan hei Meitei hovin nimin lama Laisram tlem an tih a Ramvai Tengol ka Thobala an inkahna hmuna an kah hlum tak khami chungchangah khanin Meitei Meira Paibi ho chu Joint Action Committee insiamin National Highway 102 Imphal Moreh Road an block a. Anni hovin an demand chu tuna mi paruk an man te kha kan khawvengtu volunteer an ni a, khang ho kha an chung thu engmah sawi buai tur awm lovin rawn chhuah zalen rawh u an ralthuam te nen tih kha an thupui pakhat a ni a. Pahnihnaah chuanin nimina Thita a ramvai Tengol Laisaram tlem an tih a kha a ni pawh kha ramhnuai mi ni lovin kan village volunteer kan veng kan khaw nghaktu a ni a, ani chungchangah pawh khanin rorelna dik tak ni thleng rawh se tiin an phut let bawk a ni tih te kha Meitei ho chanchin kan han hriat thei te a ni a. Tichuan, nimin lama Bihari pahnih unau Meitei hovin an kah hlum Khangte chungchangah khanin chanchin kan han hriat danah chuan Chief Minister Biren Singh-a chuan Khangte thattu ni tura rinhlel mi pasarih man an ni tawh a, tunah hian an chungchang thu a zawhfiah mek an ni tih kha chanchin kan lo hre thei bawk a ni. Tichuan, Manipur-a MP ti mai ila Manipur Outer Parliamentary-a MP Alfred Kanngam Arthur-a chuan vawiin lamah khanin Parliament-a thu sawiin Manipur buaina hi kum hnih dawn lai a ni tawh a, hemi kan buai chhung hianin nunna tam tak kan chan bakah in leh lo pawh tam tak hal chhiat leh tih chhiat a ni a, lirthei pawh tam tak hal chhiat a ni bawk a ni. Hei harsatna na men lo kan tawh chhung hianin hemi kan buaina ching fel tur hianin Home Minister leh Home Minister leh Prime Minister te hianin min ngaihsak duh lo va, engvanga min ngaihsak duh lo nge in ni? India ram zalenna tur hianin keini Manipur-a mite pawhin theipa tawp chhuahin nunna tam tak chanin India zalenna tura lo sual ve kan ni tih te pawh hi min hriatpui ula tiin a lungawi loh thu vawiinah khan Parliament-ah a tlangau pui tih kha hriat a ni bawk a. Chutih laiin Home Minister Amit Shah chuan Manipur buaina hi narco terrorist emaw a nih loh leh sakhaw lampang nen inkungkaia buaina thleng a ni lo va, hemi buaina hi hnam hnihte kara inhriat thiam lohna, inhngirnghona rawn inmung chho zel a, hetianga indona hi thleng thei ta a ni a, he buaina pawh hi chinfel a la ni ang tiin vawiin lamah khan a thusawi hriat turin a awm bawk a ni. Tichuan, hei Meitei chalrang nu pakhat chu tuna Muihrang bul lawk awk sung bung kan ti a, helai hmunah hian relief camp a awm a ni a. Ani hi Lamka Churachandpur atanga hemi relief camp lama van tlana va awm ve kha a ni a, vawiin lamah khanin motor pakhatin a su hlum a, ngaihsak lovin an tlansan a ni tih kha chanchin kan lo hre bawk a. Tin, nimin lamah khan Meitei ho khua Khurkhul an ti a, chumi hmunah chuan rocket pakhat a tla a, mahse a puak lo a ni, an vannei a siamin. Tichuan hei nimin lamah pawh khan kan rawn puang tawh niin kan hria a, tuna National Highway 37 Imphal Jiribam Road a tuna None kan tihna hmunah hianin khang laia awm ho khanin sorkarin kan thil ngiat te min ngaihsak loh avangin thawhtanni December ni 16 atangin tiam chin nei lovin National Highway 37 hi kan block ang tia an rawn puan kha. Vawiin lamah Manipur-a Minister thenkhat nen inbiain tun ni 20 thleng hianin an thil ngiat an mamawh Jal Jeevan Mission Project an ti a, hei tui thianghlim in tur lampang hi niin ka hria a, hemi an thil ngiat hi tun December ni 20 thlengin Tihpuitlin sak an intiam avangin National Highway Number 37 block tura an inruahmanna chu an thulh leh ta tih kha an rawn puang bawk a ni. Awle, hei District hmun hrang hrangah te inkahna leh bomb-puak thil duhawm lo kan chenna hmunah awm lo mahse tunlai hianin Lamka Churachandpur khawpui leh a chhehvelah hian kan tlangval tuna two wheeler bike khalhtute hi an fimkhur lo va, hei rui chunga bike khalh bakah helmet khum lo hi an awm avang hianin hei accident hianin an thi fo mai a, zanin tlai lamah pawh kan han hriat theih danin Gangpi chai an ti a, tuna Lamka Churachandpur atanga tuna Kangvai lam kawng hi a ni a, Kangvai thlen hma helai hmuna ball zawl an tih khawchhak a ni a, Gangpi chai kan tihna hmunah hianin mi pathum bike a chuangin an khalsak chak si a, an accident a, hetah hian mi pakhat chuan nunna ah chan a ni tih te pawh kan hria a ni. Chuvang chuanin a bik takin tunlai hianin helmet hi an khum lo vanga hetianga thihna te lama tawk hi an nih avangin helmet khum hi a pawimawh hle a ni. Kan nunna kan lu bur hi kan hum a nih chuanin kan lu ber hi Kan thih samna ber a nih avangin helmet khum hi chu i theihnghilh lo ila a tha ange tih te kha kan han sawi duh bawk a. Tin, thil pakhat kan han sawi duh leh chu hei Manipur-a Meira Paibi kan tih battalion an awm ve a, an convener Sujata Thukchum an ti a, ani hi Delhi lama Jantar Mantar hmuna nawrna siam tum kha an ni a Meitei hovin an tum danah tak phei chuanin ani an hotunu thuk chumi hi a lo tlen hunah Jantar Mantar-ah saruakin naked protest an ti a, chu chu tih tur kha an ti a ni a. Mahse, tuna an hotunu tuna kan han sawi tak Sujata thawk chawm hi Delhi a lo tlen khanin A riahna ah khanin chhuak thei tawh lo turin Delhi Police hovin an chang a, an nang bet ta a, chuvang chuanin ih a chhuak thei tawh lo a, khami lungawi lo khan Delhi hmunah pawh Meitei nu ho hian buaina an siam a ni tih thu te pawh kan lo hre bawk a ni. Awle khang te kha vawiin atana Manipur chanchin ground report kan han pek thei te chu an ni a, More lam, Palel lam tin tuna ih Palin kan tih te Sugunu lam te Kangvai Lamka kan tih bakah tuna Litan Zaingangpuk tih kan tih lam khangah te khan buaina a awm lo va, Kangpuk tih lamah pawh buaina a awm lo a ni chin a, silai ralthuam an man kan han sawi tak kha khangte kha an ni a. Lamka Churachandpur lamah pawh SARS operation hi chu security force ho hianin an la kalpui reng a ni tih kha chanchin kan han hriat thei te leh kan han puan thei te an ni e. Ngal a nih leh NDTV na an rawn tarlan Manipur Chief Minister thusawi Agency thenkhatin Delhi-ah khutah Central sorkarah information dik lo an pe thin a ni tih vel te kha a sawi a, kha kha a information tak kha eng vak kha an sawi si lo a, tunah chuan Central sorkar pawn an hrethiam tawh a, a khati ang thu dik lo hmanga lo feed thin tu te kha tih vel te kha a sawi nual a, khami chungchang kha Eng emaw, eng information nge an lo pek, eng thil pawi te nge ama chungchang te pawh aniang Manipur chungchangah te an lo pek thin tih te kha hriat a va chak awm ve. Eng dang niin ka hre lo va, vawiina Amit Shah Manipur buaina nen inkungkaia media hovin an zawhna chhanga khatia Manipur buaina hi sakhaw thu lampang emaw, a nih loh leh narco terrorist lampang emaw ni lovin Manipur buaina hi hnam hnihte kara inhriat thiam lohna chumi rawn inmung chho zel avanga indona te rawn thleng thei a ni tia Home Minister-in chhatna a pek takah khan kha ber kha niin ka hria a, Biren Singh-a lungawi lohna. Biren Singh-a chuan Delhi tlanga keimahni Manipur-a Zofate min hekna zawng zawng kha damdawi rui thei an ti a, an ching a, an zuar a, chuta tang chuan silai ralthuam te an lei a, Tin, kan mipuite zingah, kan thalaite zingah heng damdawi addicts tamna pawh hi anmahni vang vek an ni a, anni hoin chuti chung chuanin kan ram pawh hi heti hianin min rawn luhsak a, indo pawh anmahni tan a ni tih khanin report kha Central-ah khan a pe a ni a. Amaherawhchu tuna NIA te CBI te a nih loh leh intelligence hrang hrang te lah khan report dik tak kha Central ah khan Home Ministry ah khan an pe si a. Khang avang khanin Biren Singh-a'n a hma a a zual kohna thu zawng zawng kha tunah hianin tuna Central lama lampang atanga intelligence hovin an han report na ah khanin Biren Singh-a Lo report na zawng zawng kha a dik tawh lo, kha kha a phuah chawp vek a ni tih kha tunah hian hriat theih khan a awm ta a. Chuvang chuan Biren Singh-a kha a thinrimin NIA hote, CBI leh SBI pawh ni rawh se, Intelligence Department ho hrim hrim hianin raw pawh ni ta se, thu dik lo Delhi tlangah an report a ni tiin khatiang khanin i A rawn inhrosa a, a thinrim thu, a lungawi lo thu te kha a rawn sawi ve mai mai ni ta in a lang a, chu chu thu dik pawh a ni a ni. Umm umm. Khat chutiang lam zawk chu lo ni maw? A chhan chu eng information dik lo nge an pek tih kha a sawi chuang si lo a, a thusawi hi central lampanga thuthar theh darhtute hian an chhuah nasa ang reng bawk sia. Chuvang chuan kan zawt che a, a dik hmel riau mai. Heti chuan zawhna pakhat kan la neih chu a bik takin Meitei hel pawl hrang hrang te hi kan han sawi thin a, chutih rual chuan a bikin Mizo nawlpui zingah chuan hriat a hlawh lo deuh hlek a ti mai an enge an awmzia te pawh kan man lutuk lo deuh a. Tun dinhmuna Meiteiina silai keng hel pawl an neih tlangpui ho te hi a sawi mai thei ang, sawi a harsa nge? E, harsa lo ve. Aw, kan hmel hriat lo riau mai a, kan hriat pawn seng zung a, aw. Hei, pakhatna ah chuan a upa pawl ber ho hi tuna PLA kan tih te hian ni an ni ho hi sangkhat zakua 70 tih bawr vel khanin an rawn che tan tawh a, People Liberation Army an inti a, tin Tuipak an ni ti leh a, chumi zawhah chuan UNLF kan tih United National Liberation Front an inti leh a, tah chuan a dang a han awm leh a KCP an ti a, Kanghlui-Pak Communist Party an inti leh a, tah chuan KYKL, Kanglei Jagol Kannalup an ti a, khatiang khanin Tin, Manipur People's MPLF, Manipur People's Liberation Front an inti leh a, khatiang khan Meitei ho zingah pawh hianin ramhnuai mi hetianga pawl hi paruk pasarih vel an awm a ni. Khang ho zawng zawng kha Sorkar nena inbia hi pakhat mah an awm lo va, anni hovina an thil tum bera hi tuna 1949 September ni 21-a an lalpa Manipur reng Buddha Chandra ina tuna Shillong-a India Manipur hi India state inzawmkhawm pawlah hian kan tel ve tawh ang tia sign a va tih kha. Kha kha kan pawm lo, kan duh lo. Keini Manipur rama Meitei te hi kan pi leh kan pu atanga kum za tam taka lal rama lo dinga lala ro inrel kan ni a. Kan lal khanin Buddha Chandra khanin a ram mipuite rawn lova ama thu thu a India state te zinga A va in surrender kha kan pawm lo tih kha an zavaia an thil tum hi a ni a. Khang avang khanin an ni ho pawh hianin India hi India sipai te hi an lo kap thin a, tunhma kum sawm hma lam kha niin ka hria a, tuna Bihiang lamah pawh hian Assam Rifle Commandant pakhat a nupui nen an fapa pakhat kum kum thum kum ding vel nen a bodyguard ho kha paruk vel a ni bawk a, khatiang khan an kap hlum vek a nih kha. Khangah te pawh khan i buaina a sosang nasa hle a ni. Khatiang khan tunah hian anni tuna Meitei ramhnuai mi group chi hrang hrang te hi Manipur ram chhungah hian an leng lo va. A hma khan tun kum 20 hma lamah kha chuanin tuna Bangladesh, tuna Khagrachari, Chittagong Hill Tract kan tihna Khagrachari heng velah hianin Bangladesh te nen khanin inremna siamin sawng lai ramngaw ah sawnin an lo awm thin a. Amaherawh chu hei kum 10 hma lam deuh tawh ah khan he lam atang hian an rawn insuan chhuak vek a, tuna Burma, Myanmar kan tih ram lamah hianin Myanmar sipai hotute hnenah hian pawisa chhiah kan ti mai ang chu pawisa a crore tel hi an pe a, Burma ramah sawnin training center te leh camp te neiin sawtianga khawsa chu an ni hlawm a ni. Amaherawh chu an ni ho hi tuna kan buai ni kuma ni kum May ni thum atanga kan buai khatah khanin Biren Singh-a leh Leisim Basana Zauva tuna an reng pa tuna Rajya Sabha MP a awm ve heng te pahnih hianin a ram vai tengkawl an ti a ramhnuai an ramhnuai mi nge kan tih ang hnam sipai atana an siam ho khang ho khanin an lo beisei danah chuan khang ho khan tuna keimahni Manipura Zofa awm te hi min do hneh em em turin an lo ring kha a ni a. Chhan chu kan ramhnuai mi Manipura ramhnuai mi a kuki a hmara paite a tu pawh ni ta se suspensions of operation ah an awm vek a, tichuan an silai ralthuam te pawh khati ang khanin in pakhat ah khatah khanin an dah tla vek kha a ni a, silai ralthuam engmah kan nei tawh bawk si lo. Keini ho kha chawp leh chila min rawn bei a, min rawn thah fai tir vek kha an tum kha a ni a, a ram vai tengkawl ho kha. Amaherawh chu an rin ang kha a lo ni lo va, suspensions of operation a tel ve lo. Manipur-a kan ram hnuai mi mi tlem te an awm a ni. Chung ho silai chu chuanin hei Zofate nunna hi min chhan him a ni tih ila ka sawi sualin ka ring lo va. Heng tichuanin buai kha a rawn kal chho zel a, a keini ho lah kha silai ralthuam kan nei ho zawng zawng te pawh gun license kan nei ho zawng zawng kha nikum February tla khanin Biren Singh an thu rawn chhuahin gun license nei ho zawng zawng khan Thana Police station a nih loh leh DC office ah in silai zawng zawng rawn tung vek rawh u, rawn zama vek rawh u, tu pawh silai rawn dah duh lo apiang te chu an silai license kan sel sak an ni ang tih a thu Manipur sarkar in a rawn chhuah avangin kan silai zawng zawng te kha khatiang khan i Thana leh DC office ah khan kan tung vek kha a ni a, khami deh chhan khan an ni ho khan min rawn thah chi mit vek kha an tum a ni. Amaherawh chu nichina ka sawi tawh ang khan kan ram hnuai mi suspensions of operation a tel ve lo khang ho silai tlem te khan Manipur-a Zofa te kan nunna a bik takin Churachandpur lam ka lama mi te hi min chhan him a ni tiin sawi ta ila ka sawi sualin ka ring lo a ni. Khati ang kha a nia tunah hian I a rambai tengkawl ho in nikuma July tla rawn ni chho a, khatah khan min hneh lo a ni tih kha Biren Singh-a paw'n a hriat chian tawh em avang khan tuna anmahni Meitei ram hnuai mi Myanmar rama khang awm ho zawng zawng kha a chah tla ta vek a tunah hian. Tunah hian a chah tla ta vek a, anni kha pawl chi hrang hrang an nih avangin Manipur ram chhungah chuan a a boss nih kha an tum theuh a, an duh duhin pawisa an khawn vek a, tunah hian anmahni leh anmahni karah heti hian inkahna te thlengin an inthat a, buaina te a thleng chho mek a ni tih kha a mipui vantlangin kan han hriat thiam turin i zawhna kha. Thui deuhin ka han chhan sak che a ni e aw. E, a beng var thlak khawp mai. A chhan chu khatiang an chanchin zawng zawng kha chhui a hre tur chuan a bei a beih fe a ngai a tikhan awlsam deuhin ti mai ang chawp leh chilh takin kan han zawt che a, min chhang thei a, a lawmawm ka ti hle a. Hei tichuan December kan han thleng ta a, kan volunteer te a bik takin front line a duty loh thei a ni lo a, Chu bakah hei hmun hrang hrang atanga thil pek pe duh te pawh an awm mai thei a, khang kan volunteer te tih ang chi te khan eng nge an mamawh ang, an duty na hmun te kha a hrehawm em nge a nuam em, a tlangpui tal kha hriat a chak awm a eng nge an dinhmun harsatna ten tawk em tih te kha kan han hre chak a. Hei kum hnih dawn lai Meitei te avangin kan duh leh duh lo thu ni lovin kan volunteer te pawh an duty a, hei in hria a, ei leh in tur kan pur chawk nawlh ah chu Aizawl lamah a ni a, motor pawhin kal pawh ni ila ni hnih deuh thaw a ngai a, kawng a chih em em a, chutah chuan kan pur chawkna a ni tawh mai a. Khatianga duty tul bawk, ei leh in tur, inhlawh fakna tur, hna tur zawn bawk, khatianga buai kan ni a, hei nitin maia kan volunteer te bakah relief game-a awm ho zawng zawng ei tur te a han ni leh a, mamawhna hi kawng engkimah hian a sang em em a ni tih kha i a bul tan nan ka han sawi ang a, kan volunteer te hi hei pheikhawk bun a ngai a, Uniform hak a ngai a, ei leh in tur leh thil dang dang te nen tunah hian thlasik khaw vote a han ni leh a, Manipur khaw vote te chu vote tak a ni, Mizoram Aizawl vel nena teh chuan vote tak a ni, chumi karah chuanin duty tih loh theih loh a ni a, chuvang chuan tunah hian kawr lum lampang te tin pheikhawk pawh hi Kan mamawh hlawm hle a ni. Hei zanah hianin vote tak a ni, thli a han tleh heuh heuh phei chuanin vote tak a ni. Chutiang karah chuan kan volunteer te hi duty an nih avangin tuna hand glove te, mawza lum te, kawr lum te, a nih loh leh lukhum lum kan tih te, tin underwear a kawr lum kan tih te heng hi an mamawh zual niin ka hria a, hei an duty na hmun te lah hi tuna keimahni ho kan in anga uk taka sak hi a ni leh bawk si lo va, thli a dut reng thei bawk nen chuvang chuanin kan volunteer te ho hi i tanpui an ngai khawp mai a ni tih kha ngaithlatute tan ka rawn sawi duh a, ka rawn hei a thei a nih chuanin in thei ang anga hei tanpui hi an tul a ni tih kha ka han sawi duh a, inkhawngaihna ka rawn dil nghal bawk ni se, buai hian engchin nge min awh dawn kan hre lo va, Central sawrkar phei hi chuanin tuna an thil tum dan ber phei hi chu hetia combing operation, search operation tia a hawi lam lam pawh kan silai kan ralthuam te hi min chhuhsak vek a, kan duh leh duh lo thu sawi tawh lo va inchal rem tir hi min tum ni ta ber hian a lang a, a chu pawh chu lo ni se inram tak tak thei hi zawng tan ni tawh lo a ni. Meitei te nen hianin Kan pi leh pu te hun atang tawh reng a, a hranga cheng leh khawsa hi kan ni a. Ni ho Phaizawl ramah Phaizawl an cheng a, keini ho tlang ramah kan cheng a. Chutiang chuanin ramri te pawh tha taka nei kan ni a. Chuvang chuanin sorkar pa hianin i a duh thuin Hetia inrem leh tir min tum mahse kan inrem tak tak thei tawh dawn lo a ni. Khawkhat tual khata rorelna pakhat hnuaia awm thei chi zawng kan ni tawh lo a ni. Keini lah chuan inrem kan duh dawn si lo a, sorkar pain min chalrem tir tum mahse cheng hmun khat thei kan ni tawh lo avangin kan buaina hian hei hun hi a la awh rei duh hle in ka ring a, tanpuina pawh hi Nasa takin kan mamawh zel dawn a ni tih kha keimah lo hmuh dan leh khan sawi thei dan te a ni e. Umm. E, khai hei zan rei tawh lamah hun min siam sak a, report kimchang tak, ngaihnawm tak min pe a. Tin, chawpchilh taka zawhna kan han zawh kan hriat duh leh a mipui nawlpuiina kan hriat chak ang chi kan han zawh che. pawn a eng emaw han chhan hleih theih loh te pawh awm loin felfai takin chiang takin min chhan sak a, kan lawm tak zet a. Hriselna tha nei zel turin kan duhsakna kan hlan che a ni. Awle, ka lawm e, ka lawm e. Hei, tawngkam kan thiam lo a, kan Zo tawng pawh hi kum upa kan nih tawh hnu a rawn zir chawp chho hi kan nih avangin thu hi felfai taka han sawi tur te pawh hi kan sawi buai thin a, kan sawi kual kan sawi kual thin a, amaherawhchu ngaithlatuten a ngaihthlak dan min lo thiamsak thin avangin ngaithlatute inzavaia chungah lawmthu kan rawn sawi a ni.